Lee Yong Nam-a chu tlangval kum 30 mi niin a nu leh pa te bulah a la cheng a. College a kal ve lai chuan climbing group leader niin banga lawn vel te chu a hnehsawh hle a. Tournament hrang hrangah pawh pakhatna lawmman a lo dawng fo tawh a ni. Nimahsela chu a qualification hmang chuan hna zawn hmuh chu a harsat hle mai a, kum 30 a nih thleng chuan hna a la hmu zo lo a ni. Yongnam-a chuan a hun tam zawk chu park-ah hmang thinin exercise a la reng thin a, a fitness chu vawng tha rengin ti tha inti viau mah se an veng nu ho erawh chuan tlangval lak tlak loh tak ang bakin an hmu chuang lo va, a vahpa tak ngial pawh chuan zahpuiin a bula awm pawh chu a duh lo a ni. In lamah chuan naupang chhia ang maiin an enkawl a, a u hmeichhia pawhin naupang chhe treat a la treat rengin hau nasa hle thin mah se an hmangaih em em reng tho va. Chutiang a nih avang chuan a chhungte ah amah pawh chu nasa takin a la innghat nghe nghe a ni. Nikhat chu a pi kum 70 tlinna birthday party chu huaihawt an rawt a, an in chu a zim em avangin Yawng lama chu party na tur hmun remchang zawng tur a ti a ni a. Chutah ngaihtuah buai ngai hauh lovin Yongnam-a chuan Cloud Garden Hotel-a party chu a rawn nghal a. A chhan chu chu hotel-ah chuan college a kal lai atanga a star kumhlun leh a climbing group member ni bawk Yu Jui chu vice manager hna a thawh vang niin college an kal lai chuan an inkawm ngaih hle thin a. Nimahsela college an zawh atanga kum nga zet chu an inbe zui tawh lo va ni. Tichuan, a tukah chuan phur taka insiamin an chhungkua chuan Cloud Garden Hotel chu an pan nghal a. A hmun an va thlen chuan hmun danga an chhungte chu lo thleng nual tawhin Yongnam-a chu zawhna chhan nuam lo tak tak, hna a nei tawh em tih te, bialnu a nei tawh em tih te chu an zawt chen mai a, a ning ru hle. A hnu lawkah chuan hunserh an hmang dawn chiah tia Yunjui chu a rawn lang ve hlawl mai a. Chu hotel ah chuan a thawk tih hre sa reng mah se hre lo ang deuh chuan a awm kual vel a ni. A hnuah an pahnih chuan kal hrangin an ti ti a, Yunjui chuan an inhmu leh chu lawmawm a tih thu te sawiin chu hotel ah chuan a thawk tih a hre sa reng em tih te chu a zawt a. Mahse Yongnam-a chuan a hriat sa loh thu sawi daihin Cloud Garden Hotel kher a thlan chhan chu Google-a review a that vang a nih thu te chu a sawi daih a. Chu bakah Yunju-in a hnathawh a zawh pawh chuan dawt sawiin company lian tak pakhata manager a nih thu a sawi daih a ni. A hnu deuhah manager chuan hnathawkte chu ko khawmin a thusawi zawh dawnah Yunju-i chu a hnathawh that avang chuan a fak luam a. Tichuan ko hrang zuiin a lem kual vel a. Yunju-i chuan duh lo hle mah se a hnain a tawrh phah a hlauh avangin a hnar tawp ngam bik lo a ni. Chutih lai chuan an khawpuia mipui tamna lai takah chuan truck lian zet hi a rawn ding a. Driver chu rawn chhuakin a thil phurh chu a herh hawng a, tanky atang chuan gas mak tak mai chu a rawn phuh chhuak ta chiam mai. Vanduai thlak takin chu gas chuan tur a lo pai a, mihring tan a hlauhawmin hna a thawk chak em em bawk a. A hip lut hmasa tu ber chu tlu nghalin a then chu chawp leh chilhin an thi nghal bawk. Tlanchhiat an tumna lamah lah chuan accident nasa tak a thlen phah zui a. Chu hmun chu mi a dahkhawmna hmun ang mai hian rilru fim pawh an pu hlei thei lova, an phili buai vek mai a ni. Lehlamah Cloud Garden a awm mek te chuan pawn lama thil thleng chu engmah an la hre ve lova, hlim takin an pi kum 70 tlinna chu an lawm a. Nimahsela, thlamuang taka an awm lai tak chuan pawn lamah gas phur motor chu che sualin gas bur pakhat chu an awmna floor ah a thlawk lut a. Chulai hmuna awmte chu a ti hlauthawngin thil thleng hriat tum chuan pawn lamah chuan an tlan chhuak vat a. Gas chhah tak an lam pana lo kal mek chu hmuhin mipui mang ang taka tlan chhe mek te chu an hmu bawk a. Thil hlauhawm tak a thleng mek tih chu hrethiam nghalin Yujui chuan hotel chhunga lut leh vat tur chuan a ti hlawm a. Midang zawng chu lut nghalin Yongnam-a erawh a vahpa nen an la ding reng a. A u chu rawn thleng ve chiahin car atang chuan chhuak vat tur chuan au lawm lawm mah se gas chuan rawn nang ching hmanin a buai nghal a. Yongnam-a chuan hotel-ah pawh lut vatin a u chu a thi nghal mai lo va. Nimahsela thawk a harsat bakah a taksa chu gas chuan a ei chhe mek a ni. Ambulance chu kawl vat mah se tunah rih chuan an awmna hmun chu helicopter chauh a kal theih a nih thu an lo hrilh a. Nghah rei a la ngaih dawn avang chuan an mang ang hlawm hle. Yongnam-a leh Yujui te chuan tukverh atangin thil thleng chu an en a. Khawpui chu gas in lo tuam up in chu gas chu enge a nih a, khawi atang a lo chhuak nge tih chu an hre lo va. Nimahsela gas chuan san lam a pan zel tih chu hria in hmun sang zawk an pan vat a ngai tih chu an hrethiam ta nghal a ni. Yongnam-a'n midangte chu chhawng chung bera an kal vat a ngaih thu hrilhin a u zawnna tur chu an siam chawp nghal zung zung a. Tichuan step-ah chuan zawn chhovin chhawng chung ber an va thlen chuan vanduai thlak takin kawngkhar chu a lo inkalh hlauh mai a. Chahbi lah chu chhawng hnuai bera reception counter-ah daih awmin chhuk leh chi zia zang a ni tawh si lova, ruahmanna thar an siam mai a ngai dawn a ni. Yu Zui, manager Guwa leh midangte chuan floor him chinah chuan hmanrua an dap khawm zung zung a. Chu hmunah chuan TV lo awmin chanchin thar chu an en a. Gas hlauhawm takin an khua a tuam mek thu leh tihtawp dan hriat a la nih loh thu te chu puangin inven dan tur te chu an sawi bawk a. Gas mask chuan minute 15 chhung a venhim theih thu leh an taksa chu a eichhiat loh nan tuam phui vek a ngaih bawk thu te chu an puang a ni. Hotel ah chuan gas mask pathum chu manager Goa chuan hmu chhuakin a hnathawk te chu chhawng hnuai bera chahbi chu la turin a ti a. Nimahsela tuma in nuna thapa chhawng hnuai bera va chhuk leh chu an ngam lo a ni. Hun lah chu an nei tlem tawh si a, ruahmanna thar an siam vat a ngai tih hriain Yongnama chuan a ngaihtuah ta a. Inchung ber kawngkhar chu pawn lam atanga a hawn theih ringin a kham lawn thiamna chu hman tangkai a tum ta a. Tichuan, an awmna floor darthlalang chu tikein hruihrual hmang chuan a inthlung a. Tichuan, building lehlama va zuan kai chu tumin a chhungte chu an lo hlauthawng hle a. Ti lo tur chuan duh hle mah se, Yongnama chuan ti luiin building lehlamah chuan a va invuan tang thei hram a. Yujui pawh inchawk chu lo la khawmin Yongnama awmnaah chuan a va vawm phei a, a kut a nal loh nan a hmang dawn a ni. Tichuan, building chung lam pan chuan a lawn chho tan ta a. A cousin pakhat chuan a phone hmang a lo cover in a lo live a. A chhungte pawhin live chu lo en thap in thil thleng chu an lo hmu ve zel a ni. Yongnama chuan invawn tanna tur pakhat chu a ban pha ta lova. A hrui inthlunna chuan a phak tawh loh vang niin a inphuarna hrui chu a phelh zui ta ringawt a. Tichuan, a tlak palh pawh a lo vengtu tur a nei tawh lo a ni. Chung lamah chuan lawn chhunzawm zelin a tawp a han thleng chho va, sakei bak nei lim chauh chu vawn tur a awm tawh avangin harsa tak chung chuan a ban leh tang tang a. Invuan tangin a theih tawp a chhuah leh hnu chuan a van chho thei ta hram a. Tichuan, Cloud Garden Hotel chung chu thlengin reilote a awm hahdam hnuah inchung kawngkhar chu a hawng ta a. Hotel a tang mek te chuan inchung ber an thlen theih phah ta a ni. Tichuan, an bul hnaia helicopter chu inhmuh tir ngei tumin an thei ang angin an signal a, mahse chu chuan awmzia nei lovin helicopter chuan a hmu thei lo va. Chutah Yuju-in ruahmanna siamin H sign-in an ding a, an phone flashlight chu an ti phe zeuh zeuh bawk a ni. Chutih lai chuan gas ti chhuaktu ber chu hriat chhuah a ni tawh a, biotechnology company a an co-founder niin scientist a ni nghe nghe a. Nimahsela an company shareholder pakhat chuan ban tirin a thinrim hle a, phuba lak dan tur ngaihtuahin khawpuia awmte chu nuai chimi vek a rilruk ta a. Rei tak a beih hnuah chu gas tur nei chu hmu chhuakin khaw chhungah chuan a ti darh ta a. Amah ngei pawh chu a gas siam chhuah a hip ve tho avangin a lo thi diam tawh a ni. Hotel chunga awmte chuan an flashlight chu minute eng emaw zat an ti phe chung pawhin helicopter khalhtu chuan a hmu thei reng reng lo mai a. Yu Jui chuan an flashlight chu a dim mah mah a nih ringin chhawng hnuaiah chuan a chhuk leh a. An hotel fakna signboard chu ti phe zuk zukin helicopter khalhtu mit chu a la ve ta nge nge a, a tawp a tawpah chuan chhanchhuaktu tur an hmu ve ta a ni. Bawm chhungah chuan pakhat te te a lutin an vaia an luh hnu chuan an rit mah mah a, helicopter zawh bak an nih avangin Yongnama leh Yujui te chu an leng ve ta lo va, helicopter let leh hun chu an lo nghah mai a ngai dawn a ni. Chuti laiin gas chu a rawn chhoh ve zel avangin chulai hmuna nghah reng chu a him lo tih an hria a. An mamawh tur ang ang te chu la khawm zung zungin building sang zawk a lawn chu an tum ta a. An taksa chu plastic hmanga tuam phuiin gas mask an vuah a. Hmun him lam chu zawng kual nghalin building pakhatah chuan an lut chho va. Nimahsela a chung an va thlen chuan gas chu a lo thleng chho daih tawh tih hre chhuakin an let thla leh thuai a. Tichuan gym awmna building pakhatah chuan lutin vanneihthlak takin chu building chu a lo la him hlauh mai a. An mask te chu phelhin tui te chu an in a. Tichuan hma lam pan zel chu tumin building lehlam chu an en a. Zuan kai mai thei a nih loh avangin hrui hmawrah chuan dumbbell ṭawn betin an vawm phei zel a. A him tawka an hriat hnu chuan van phei tumin a zang zawk Yujui chu a van hmasa a. Hrui a van chu thil harsa tak ni mah se sport thei tak mai a nih ve tho avangin building lehlam chu buaina em em tawk lovin a thleng phei thei a. Tichuan Yongnama pawh chu van phei ve lehin vanduaithlak takin a ni erawh chu gas chuan a rawn nang ching hman a. Yujui chu a lo mang ang hman hle a. Mahse, Yongnama chuan mask chu vawiin a van phei ve leh thei hram a ni. Lehlamah scientist te chuan gas chu tui hmanga tih reh thei a ni tih an lo hmu chhuak tawh a. Kangthelh motor nen che chhuak nghalin gas chu phuh rem an tum a. Nimahsela hun a duh rei em avangin ti reh vek tur chuan ni hnih khat tal hun hman a ngai dawn a ni. Lehlamah Yongnama pa Jiangsu-a chu hmun him lamah awm tawhin A fapa chu a ngaihtuah hle a. Reporter pahnih drone chu hman sak tumin a fapa te awmna chu zawn a tum a. Reporter te chuan an lo rem tih lawk loh avangin pawisa thahnem tak hmang chuan a tham hial a ngaih phah a. Tichuan Cloud Garden Hotel chheh vel chu endik sak turin a ti thei a ni. Lehlamah Yongnama leh Yujui te chu poster awm teuhna building chung chu an lo thleng a. An piah lawka building pakhata naupang thahnem tak lo tang chu hmuhin Kawngkhar a inkalh vek avang chuan an lo tang a. Yongnama te chuan naupang ho chu chhan chhuah hmasak an nih theih nan ruahmanna siam nghal vatin an bula poster hmang chuan an awmna lam chu an kawk a. Vaneihthlak takin an plan chu a thawk hlauh mai a, naupang ho chu chhan chhuah an nih theih phah ta a ni. An awmna building chu a sang thawkhat viau mai a, a him tawkah a ngaiin chu building ah chuan helicopter lo nghah chu an tum a. Nimahsela an piah lawkah chuan gas puak awmin chu chuan gas hlauhawm tak chu an lam panin a rawn chhem leh a, hmun sang zawk panin an chet chhuah leh a ngaih phah a ni. Yu Jui chuan crane tower sang tak chu hmuin chuta lawn mai chu a rawt a. Yongnam erawh chuan tha ti chiah lo mah se, ruahmanna dang a neih miau lo avangin pawmpui tawp mai chu a ngai a ni. Crane Tower lam an pan lai chuan Jiangsu-a mi rawih te chuan an lo zawng hmu ve chiah a, an kalna apiangah chuan zui ve zelin life a pek chhuah a ni bawk a, ram pum chuan hlauthawng leh phur taka lo thlirin Yongnam-a nu pawh chuan building an lawn lai vel te chu a lo hmu ve zel bawk a, a hlauthawng lutuk chu nikhua hria lovin a tlu lo chauh a ni. Yangnama leh Yujui te chuan building sang tak pakhat Crane Tower bula mi chu an thleng thei ta a. Nimahsela Crane Tower leh building chu a inhlatin gas hlauhawm lah chuan a rawn pan chak bawk si a. An pahnih chuan inkuahin an tap bawk a, an thi ngei dawn niin an ngai a ni. Chutih lai tak chuan drone tam tak chu anmahni tanpui turin an rawn kal a. TV atanga lo entu tam tak chuan tanpui ve ngei tumin an drone chu an rawn thawh chhuahpui hlawm a ni. Yongnama te chuan beiseina thar neiin a hrui hmawr chu drone ah a thil a, an piah crane tower bul maia building ah chuan va bat tura tiin uai phei an tum a. Nimahsela an beisei anga thil chu kal lovin building thlen hma chuan an tang ta tlat mai a, an uaina hrui lah chu a pelh tep tawh bawk nen Yunjui chuan ruahmanna thar a nei a, hrui chu chep chatin crane tower lama uai phei chu an tum a ni. Mahse an uai thlen hmain hrui chu a pelh hman a, in lam atanga lo thlirtute chuan gas a an tla lut lai chu hmuhin an thih ngei pawh an ring tawh bawk a. Yongnama nu pawh a rilru nain a mang ang hman tak zet a ni. Anmahni chhanchhuah tumtu helicopter pawh chu let tumin a inher a. Nimahsela chhanchhuah hnathawktu pakhat chuan tower-ah thil hmuh neiin an va kal hnaih chuan Yongnama leh Yujui te chu an lo ni a. Engtin tin emaw tower-ah chuan lawn theiin an lo dam chhuak ve ve a ni. Tichuan, an pahnih chuan hmun him lam chu panpui an ni ve ta a. Yongnema chu a chhungten lawm taka lo hmuakin a thil tih avang chuan an chhuang em em a. Chutih lai chuan Yujui erawh hmuaktu nei ve lovin amah chauh chuan a awm a. Chutah manager Gua chuan rawn panin Yujui chu a rawn be tha leh luam a. Nimahsela chumi tum chuan a hmaiah hnekin a lo hnawl chiang hle a ni. Yongnama chuan Yu Jui pan hnaiin a hmanrua chu pek kir leh a tum a. Mahse, Yujui chuan lo hnialin ni dangah pe let zawk mai tur chuan a ti a. Yujui chuan a hnar lo a ni tih hrethiamin Yongnama pawh chu a hlim ver ver hle. A hnuah khaw chhunga gas hlauhawm tak lek mek ti reh turin ruah chu nasa takin a rawn sur a, movie chu a tawp ta a ni.